Awle, mahni Zoram kalsiam tih chhuah khanin Ruatfel nu tawngkam pakhat Evan da leh tih lai te khan fiamthu ti taka a sawi mah ni se mi thinlung ah a ri a ring viau mai a, a tawp hlei thei lo va. Khami a sawi lai video clip kha kan play phawt ang a. Aw a lo ka lo mute palh a ni hi ngawi awm ilo hrethiam rawh tikha chuan a ri tawh ang. Zohmingthanga te tiang te TNT te pawh niang Evan da leh ho hi maw khan eizawn nan khan. TNT te pawh niang Evan da leh ho hi maw tiin an sawi zawm ve kher bawk sia. Chulai te chu helai hianin hei thenkhat comment hi kan en ang a, keimah ngaihdan chu tawp berah ka chhiar dawn a ni. Thenkhat chuan an lo lak nat pui viau mai a. Pu chaw chhum tur a awm tawh lo tiin an hrilh a, mi sang chuang chaw ei tur leh chaw ei tur leh lei turin pawisa an nei tawh bawk si lo entin nge ni ta ang. Pu Sangthankima chuan tui lo chhuang ka u chaw chhumna tur a ti a, a naute chuan mak an ti kher mai. A pu tui a so dawn e tiin an va hrilh lai vel takin mi tu tih hriat loh chuanin buhfai trip an lo phur thleng ta rup mai a. TNT tana min phal te pek a lo ni a, TNT hian a din tir ata chhuan khat pawh chuan la nghei lo. Pu Sangthankima hi chu ringtu satliah mai ni lovin rinna thil tih theihna nei phat chin ngat a va ni em, Evan ta leh mai mai chi a ni lo, an rawn ti a, an rawn chhan a ni. Chuanin a interview na te pawh a interview na te pawh a rawn viral ta a ni, viral ti mai zel lo aw tunlai kan tawngkamin Heng te hi a ropui em em mai a, minute thum vel nia kan ngaithla ila Pu Vana interview na hi maw? Chang khuan nitin mai hian ka bulah hian an sawi dan tur hian rawn sawi a, ar huanah khuan a upa te pastor te minister te zawng zawng te hi lo lut ve sela i sawm ka duh ni ti tawk te khuan awm a ni. E a ni maw? An thusawi ngaithla turin. Aw. Par huan hi hlim awm viau a ni ta rawh. An phu em em mai ni. TV a han lang tur a kha. Par huanah hianin lu bel hi an awm ve deuh reng a ni maw? Englai pawhin lut chhuak an awm a ni. A ni le par huan hi heti hianin han enkawl ah hianin a rawn lut a te hi mi bawraw pui pui te an ni a tiraw? Aw, bawraw pui pui an ni a. Ti hianin an an zal ve tlat zel mai hi enge ni i ngaihdan le a mak hle Hei mai ripa tiraw? an dah kan tih te kum sawm an lo khung tawh kan tih te tin ah mahni nupui chek hlum tih te I thenawmpa vawthlu tih te a rapthlak pui pui kan tih pawh hi an lo luh hian kan han tawngtai a, hnehna kan han puan hian an buaina zualpui hi chu reh vek a ni. A reh nghal hmak mai. Aw, an fing ta tihna ni chuang lo maw? Kan ngaithla full vek lo mai ang, kan tum vek ang chu hriat a, testimony leh thil lo tawn te an sawi hi chuan a ropui hle mai a, da leh han tih kha an lak nat pui a ni tam takin hei facebook lama lunglei lama kan ah facebook lama kan ah source tha tak mai kan ti ang e. Hei pawh hian a rawn comment a, a comment hi ka la chhiar lo a kan chhiar ang a. Tun hnaiah Zonet in TBCC chungchang a talk show buatsaih ka lo en a, a ngaihnawmin a bengvar thlak ngei mai. Mahse ka thin khei zak tu erawh Ruatfel nu in Pu Zo Hmingthanga te, Pu Sangthangkima te leh Ruihhlo ngai enkawl tura kohna chhangtu Zoram dung leh vanga mite Evan da leh Ruihhlo ngai te enkawl eizawn nana hmang tia a label kha a ni. Evan da leh Home siam eizawn nana hmang tia Ruatfel nu in a han ti kha chu Tawngkam a duh thawhin tawngkam chhuah chuang liam a hmang ka ti ve hle mai. Pathian kohna chang lo tan chuan ruihhlo ngai pakhat enkawl pawh hi e huphung tak a ni. Enkawl chu sawi loh kawm pawh kan kawm duh lo hlawm a nih hi mawle. Kohna dawng ve lo tan mi ang lo ek thena an mawng ek silfai sak te e an luak thena bual fai te hi thil harsa lutuk tak mai nia. Hriat pawh kan hrethiam lovang. Hetiang mi tam tak tuam hlawm a, a enkawltute hian fel famkim bik hauh lovang. Ruihhlo ngai te Ti pawng pawng zawnga tawngkam tlahawlh tak hmangan mahni diriam leh check sawlh hi kei ka lai lo na. Engkimah hian two sides of the story kan thlir thiam a tul ka ti hle mai. Kha tawk saw tawng tam tak te khan thil an thlir thui lo ka ti a. Ruihhlo ngaiin enkawl dan chu eng pawh lo ni se management lam an thlir pha lo hle tih ka hmu. A ngaihnawmin an thahnem ngaihna erawh an mahni zawn theuh an fakawm. Ka ual a nia ka ngaihdan ka sawi ve mai mai rawn ti a. Hei kei pawh ka ngaihdan chiah a ni. Thil hi side khat atangin ah. Han thlir hi chuanin tha deuh hian thil hi sawi ve thei a ni. Mahse kan hriat turah chuan a zawng zawng thlir thiam pui a, chumi atang chuanin ti rawh se ti rawh se tih hi a that viau laiin engtin hian tih theih tak ang khalai kha enge an harsatna e a ni ve a ni a harsa ve a ni. Ngawi teh lai chuan ti fuh lo deuh a ni heti zawng hian ti se zu hriat thiam puina atanga tawngkam hi chu thu khan nia mahse mahni in im inhim chin atanga huai tak taka ka dem hle mai chutiang chuan ti rawh se hei hi tawp nghal rawh se han tih te hi chu a tha lutuk e tha chu khatiang au chhuak pawl an awm kha tha e mahse mi thinlung tih nat mi thinlung tih nat loh hi tha hei chu ka ti lang lo mai ang ih naupang te an awm avangin. Ah hei Evan da leh rawngbawlna hi Evan ropui em kei chuan da leh ka ti phal lo tih vel a ni ta a ni. TNT te chu kan hria a nia. Hei hi hei erawh hi chu ka play kher dawn. Tiat kan hmeh chhuah pawh hi a sang tel tan chuan a ruak hnem u. Kan play nawn ange. Khata hanawhna atana toothpaste ti tiat kan hmeh chhuah pawh hi a sang tel tan chuan a ruak hnem lutuk a. Tin, heta an awm avangin mi mi an nih avang te khan an thih te hul chuang lo a. Khang zawng zawng te kha a ngai tam em em a. Tin, mi a zun cheh puitling zun cheh ringawt pawh khu 30 chuang khu an awm reng a ek cheh leh zun cheh thawmhnaw te hek em. Mai a mutbu te mawih zung zung mai a. Chutiang chu nia vai kha chuan ngai tam tak a ni. Tumah Mizoram sorkar pawhin India sorkar pawhin min manage zo lo a. Lal Isua manage chi kan nia. A ni chu ni chu. A ni chu. Helai te kha a Mizoram sorkar a India sorkar khan an manage thei awm em mai kan tlo ti ngawt ang e. A sawi tum zawk chu Lal Isua Krista rinchhan kan ni. Isua Krista min awmpui ni Isua manage na hnuaiah kan awm a ni tih a sawi tumna kha ni mai a. Chu chu a ropui lutuk a ni. Ka ngaihtuah ka ngaihdan kan sawi ve tawh ang e, midang ngaihdan tam tak pawh a awm a, mahka chu thenkhat ngaihdan ah ka thenkhat ngaihdan hlawm deuh nia ka hriat kha ka rawn la a ni. Evan Daleh han intih kha hei tiang kan sawi nge indawt te te ngaihdan ah hi mihringah hian miin min support a ni tih keimahnia kan inhriat hian huaisenna automatic in a rawn kal a, confidence mahni inrintawkna a rawn kal bawk a, chu chuanin ka thil tih engkim pawh kha min thlawp dual dual chho anga ngaihna a rawn awm a, huaisenna leh ah midang va khek lem lohna leh ah tikhan ni mai lo ah mai mai a han tih hei midang va khek lohna kha a rawn hring tel ta thin a, chutiang mihring chu sawi dawn ta ila sawi tur an hre nual ang, youtuber zingah te pawhin hria ang ke keimah nge ngei pawh ka nei ve tho ang, ka thusawi piang hi mipuiin min thlawp dual dual ta se entute hi tha in a va han sawi tha thei tak min ti dual dual ta ula, thla hnih thla thum thla li thla nga kal chuan ka tawngkam hi tute emaw tan chuan an la telh telh dawn a ni, engvanga ka tih chuan miin min thlawp min support kei hi chu ka dik a ni. Tia inngaihna ka thinlungah a rawn piang ta chu chuanin midang rik ve lo, na taka va kawh chhuah duhna kha a rawn piang ta, va hriatthiamna ai chuan na taka va kawh chhuah duhna kha chu taka chu Ruatfel nu pawh hian a nei ve chho deuh em a ni aw ka ti a, amah ka va dem hlum hlum ni lovin a thusawi hi dik lo ve dik e tih lampang ni lovin mipuiin an support a thil tha tak tak a ti a, amaherawhchu chu chuanin eng nge a hrinchhuak an tih chuan mi dik lohna het! Ka tia koh chhuahna kha a rawn hring deuh tlat mai a ni. Chu taka chu Setana hi a rawn che ve thin a ka ti keimah chuan anmahni sualna pawh a ni lo Setana engemaw te te khan a rawn che ve a ni. Chu laiah chuanin nia kha chu kan sawi tam lo ang a, a pahnihna ah kan lut ang a Evan ta leh chungchang kha mi chungchang kan sawi dawn hian kha mi kha Pathianin engtiang takin nge Pathianin engtiang nge lei chin an lo neih tih hi a pawimawh ka tia mi chungchang Na deuh deuh a, ka sawi ngam loh thin a chhan berah chuanin kha mihring kha Pathian nen engtiangin nge inleichin an lo neih, Pathianin engtiang takin nge a lo tawmpui thin, engtiangin nge Pathianin a lo enkawl thin tih kha Pathianin a enkawl thin leh Pathianin a a theihnghilh loh mihring kha ka lo tawng deuh sawng em tih kha ka ngaihtuahna chuan a awm a, chuvang chuanin Pathian rilru ka tina dawnin ka hria. Pathianin a hmangaih em em a kha kei khan ka lo deuh suh khan kei chu min haw lo ang mahse Pathian thinlung a hmangaihtu a hmangaihtu thinlung khan a thin a ni. Hei kan fate kan hmangaih em em te tuten emaw zirtirtuten emaw an lo hauh hian kha kan fa emah chuan keimahni rilru khan keimahni thinlung khan a thin a nih chu. Chutiang deuh chuanin chulai te chu ngaihtuah thlen ve ngaiin ka hria chuvang chuan mi chungchang mi chanchin kan sawi dawn pawh hian thudik kan duh a ni emaw an duh lo a ni emaw tawngkam ih a rawn bawl ta tawngkam a ni dawn em niang hei a awm thin a. Hetiang mi dik deuh deuh kan tih hi sakhuana lampang la vung vak lo, sakhuana hi lemchanna anga ngaia hmu hniam ti tih te hian ni duh a, kha kha chu kan tehna zawn theuh kha a ni mai a, kei pawn ka thliakna zawn ka rawn sawi ta a, an ni pawn an tehna zawn atangin an teh ve a ni mai a, mahse a pawi lai zawkah chu mipui tam takin an en a, chutah chuan mipui tam tak zingah chuanin mi eng emaw zat chuan kha tawngkam kher ang kha chuan pai dai thei lo niin ka hria, chuvang chuanin he thil te hi chu. A sawi fuh vak lo mai awm mang e aw kan ti ta a ni chuan mah chuan pawi ti kher lo mai thei a tin sawi fuh lo viau pawh a inti lo mai thei a mahse ka sawi leh sawi hnu Pathian ina an khami an va deu te kha kha mihring kha lo ni kher lo mai thei a mahse tin zawn theih tur khan thil kha awm ve a ni chuvang chuan hei te hi chu ka hawi ek lovang ka ti zet tak na tak nangin a karah eng emaw thu ka vei zawng sawi belhna remchang tam tak awm avangin ka rawn hawi ek ta a nih chu comment lamah eng eng ngaihdan. Kan lo ngaichang leh dawn ni aw. Khawlbawm Resort Thenzawl-ah naupang leh puitling tan tui chenna a awm reng e. Nikum lam atang khan tui chenna kan han siam tan a, mahse misual kan tawng zeuh zeuh a, kan pool min khawih chhiat sak thul, kan bungrua kan banner te min tih chhiat sak thul, thla hnih khat vel chu kan khaih lak phah nghe nghe a. Mahse tunah chuan Pathian zarah tui chenna nuam tak a awm leh tawh e. Naupang tan chuan duhthusam a ni a, puitling tan pawh a thuk ber lai hi thin zawn thleng vel chauh mah ni se, tui hleuh thiam lo tan phei chuan a tawk chiah a. Hmeichhe tan phei chuan chen mai mai nan a nuam tawk chiah a ni. Hriat belh duh dang nei tan chuan phone number ah hian engkim a zawh chian thei a, a luh man chiah pek a ngai a, tui chen man a ni emaw a chhung a awm man thil dang pek tur a awm tawh lo a ni. School hminga kan kal a nih phei chuan discount a awm tel a, Saturday ah erawh kan hawng lo va, phone number ah hian kan lo va be chiang dawn nia aw.